Chibai ule voina chuan in movie request zingami Chinese romance film Cry Me a Sad River tikan clear how do na subscribe le like a khan tran min lo lak pui le theu don nia he flima achang tu nu ber I yau chu anu hovin inlian vaklova hian an chenga an chungkwa chu hausa tia han soi thei chi zia sang ani lo hei mai ba ka I yau inu chu massage therapy sani a an then om khoveng te chuanin an hmuniam hle tu khat I yau sukul kal tur chuan anom samvak lo thu anu chu a han thrila ma se anu in chana apek lo nuwa I yau po chu angoi ve maya achwadona I yau chuan a sikul uniform fee pek angai ti anu chu a han hril le ta a nima sela anu chuan uniform fee pek chu poisa khoral na haulam tak nia ngain pek a hre hle a hewang hian I yau po in lo thei lovin a sikul uniform hlui a hak angai pha ani I yau chuan mi pathian le an thenom ni bok khaiming aneya ani hi a hmela tha in sikula po zirlai tha tak ani renga khaiming mi pakmel tha le lekha thiam thei tak chuan sikula hriat a hlo in meichhia ten an borna sa thei hle a amai ro chu khaiming chuan ama ngai tum tu te chu anel ve vak lova ani chuan I yawi laka ero that a chua reng the sikul bana I yau chu in entir turin damdoi ina akala enchina sang anei hnuwa doctor chuan I yau chu sexually transmitted disease anei ti amuchuaka chu laser therapy manga enkol thei ani I yawin anatna a han hria chu mak ati khermai a chan chu tiang natna kai thei turin engma ala tingai tlat lovani chumai ba ka I yau chuan chu tiang natna a kai theina tur om wantlang in bolna te po a man ngai lo thu asaya anatna chu apom thiam mot lo damdoi in achwa sanma chuan doctor chuan in I yau chu achung te ne na in entir non le turin a hrila ama bok chuan laser therapy ti na a in sen so ngai zat vel tur chu soile in anni chung ko tan chau lo po a man tam tak ani chu thu I yawin a han hria chu alung a cheta em maya damdoi in chu mit tuinen tlan chua san atum ta a elevatora a chuan don lai chuan a chunga mi pa pakhat hi lo omin ani chuan I yau chu angai na hrelo takin a en renga ina a ho hnuwa I yau chuan anat na nei chu a chungte a hril du lova ani chuan thuru ka nein a zep tlat ani a chan chu an chung kwa re thei ve te tan chuan laser therapy ti man chu a san mai ba ka I yanin anu poisa adil chang po in a pe thei ngai lo ani a in entir na tur tam tham tak phei chu an nei don lo hrim chumituk chuan adam lo na awangin I yau chu sikul kal ataya ma se ani chuan apum ana thu soin a phathu Zollain an class president khaiming chuan assignment aron khona chuti lai chuan ama lo du ve tu zirlai pakhat Xiaomi chuan ani chu zana an thian hova karaoke an nei na tura an zinga tel ve turin alo soma atira khaiming chuan homework an nga em awangin asom na chu aniala nima sela Xiaomi in a thian te soidanin ani chu class president mi chunga invilik tak ani tia a han chua chal ti deuh hnuwa asom na chu a hnial ngam talovani tlaya khaiming karaoke na lampana kal atum lai tak chuan an in kiang loka om I yau chu vatlo koin reilote an hanin bia a ma sela chutia anin biak reng lai chuan I yau hmel dol dang tak mai chu ni kho hrelovin atluta thut mai le I yau alo har chua chuan damdoi ina a om ani ti a in hria a chu hmuna ama hruai tu a han hmu chu khaiming alo ni I yau damdoi ina man tlem chelo tak hre chuak thut tu chuan amut na khum chu thosan atum hmal ta rum maya nima sela abula om khaiming chuan ani chu lo dangin in sen so na tur vel ngai to lova ani chu ha damri turin a hrila I yau abuai pui awangin karaoke na huna kal atum po chu khaiming chuanin a thula lelama Xiaomi chuan khaiming a hmel a han hulo chu a hril a hai hle
chumi tuk chuan ni dang ang bokin I yaw po in sikul akal ve le ta a Xiaomi chuan ani chu local hnain a chin chang vel chu alo zot bok reilova khaiming alo luta I yan ni laka a dan le a that big dan te a han hu in Xiaomi chuan I yan chu a thik ril ru hle a lung hnu le zual so bok chu chuan Xiaomi chu I yan ni chungchang hriat bel tir adu ta sova sikul bana Xiaomi chuan I yan chu a zui ru a chumi ni chuan I yan chu clinic hlui to taka damdoi lam turin akala chu huna chuan enkol na po don atum a chan chu damdoi in pa ngai aya chulai hun chu in sen chau atlem jok wang ani a ma se anat na lo in tran chhauna tak jok alo ni clinic a chhuasan lai chuan Xiaomi a tira tanga I yaw lo zui ru to tu chuan in thla alo lak saka hei mai baka I yawin alo thuk ve tang anat na te chu ani chuan an pol pui te bula puan sar sak bokin sikul pakhat ve mai chu a fan chuak ne hle I yaw chu mer thei tak ani awang rengotin an musit to lova ani chu no pang song song deuh tho chuan an thin hrikin kom ser taka an neya ani ho chuan anat na chu an kai chongang ti mol an hlau ani Xiaomi in I yaw inat na a puan sar sak na chan chu a I sik wang ani a khaimingan I yaw chu a du nia a hriat wang ani nimasela khaiming ero chuan zirlai tha ho choi moina ceremonia aton senziang chu angai sakma jok nikha chu ama deu so thin tu ten I yaw I bek chu lui pakhata hian an pai saka I yaw a bek chartuma tuya alu lai chuan thok le khata mi pakhat hian I yaw chu in ti hlum atum nianga in ani chu tui atang chuan apot chuak ta wata I yawin in ti hlum tumna anei lo hrim hrim ti a hril hnuwa po chuan gu senji tui atanga I yan pot chuak tu chuan in ani chu chan chuak tuwa ala in ngai fan engpo ni se hei hi I yaw le gu senji te in tonna masaber ani lo ani pahni chu elevatora I yaw in entir tura damdoi ina akalna khan anlawin tong dai to khamini damdoi ina anin tonnia khan senji chu a phir pui senji ang muturin damdoi ina khan alokal ve a ani chu a unaw nu le a phir pui ni bok pangpal hawa in tipal khaimingan damdoi ina a hruai mutura lo vakal ve hi alo ni alandana chuan senji chuan I yaw chu angai saktariawa I yaw kalma chia chuan senjia chuanin atuk lo lo om tura class kalova ama muturin I yaw chu asoma atuk alo ni a I yaw le senji te chu in mu in senji chuan I yaw chu in ti hlim na huna a hruaya senji chu ama hnaya a om renga wangin I yaw chuan a hrethiam lo sikula anat na nei thu adar chiama no pangdang ten ama an thin hrik angin enga tinge a thin hrik ve lo ti in I yaw chuan a han zota senji chuan mi thu soi chu enga ma angai lo thu in a changa ama bok chuan HIV chu sexually chowa in kai chhon thei ani lo thu chu hrilin in thla chhona tele chung kolam atang po a kai chhon thei ani thu chu a han hril le ta a senjia thu soi chuan I yaw I om po tlemin atinuam ve dawa a chan chu mi then khat a thalam zonga thil clear thin an la om ve tlat chu thil thlen atang chuan ama hmusit thin tu te tilet ve turin I yaw chuan in chakna anei ve ta a lelama arokin senji point alo tran pui ve reng bok nikhat chu cafeteria I yaw akal lai chuan ama tok zonga mi pakhat local chuan I yaw laka a in ve nan ani chu theile theilovin a han hela a thil ken lai chuan a in ti puak phak nge nge chupa chuan chu tiang thil thlenna chana chuan I yaw chu puin ani anga natna nei chuan midang kai lo tura film khur le zwala kal tur ani ti in ani chu a han chhuwa chala ama hmusit na tong kam lo hratu I yaw angoi mai mai lo ani chuan tui hmangin chupa chu a phu ta chiam mai le khaiming lo langin I yaw chu alo thelwat khaiming chuan I yaw I kai zaveng tu senji chu hnain ama tidu da thin tu telaka senji chuan I yaw chu tran thin ma se khaiming ero chuan in fui porna anga in I yaw chuan buaina a thlen pha ni in angai thil thlen hnu chuan zirlai chongchong te chu kau khom ani a
chuta chuan zirtir tu pakhat chuan in zirlai pakhat i yau chuan tui hmanga midang laka buaina a siam chungchang chu a soya he thil thleng hianin a soi chu he sikula zirtir tu te hianin thlirna khat atang chawin thil an thlira ani ho chuan i yauin buaina a siamna chanpo chu an chui zui to lo ti hi ani i yau hremtur ani ti an puan don lai tak chuan thok le khata mai chu atlu top mai an han en chiang chu i yau ve nana senji thil ti lek alo ni senji chuan mai chu in thil thleng chungchang sikula naupang thatakin i yau wi chunga moilo taka a che dan te chu a han soya chu chuan zirlai dang le zirtir tu te in kara boruak rit tak ata i yau po atinui ve suk mai a che dan om anglo tak awangin senji chu zirtir tu te office ma a din tir ani a chuti lai chuan a u nau nu lo langin ani chuan senji a u nau pa chutia a om tamai chu a chan tur om a hre chiang hle atuk alo ni a zirlai te chu tur nei turin an chuak don mek chuti lai chuan i yau bas chunga om mek chu azun a chuak ta thut mai i yau chu in bol pin dan lama chuanin akalta a zirlai dang te chuan i yau a om lo ani ti chu an hredeu veka nima sela zayomi chuan an kim to thu chu soin i yau chu an kalsan ta ani i yau alo langa apol puite nena an chuan hona tur bus alo om to lo chuta senji alo lang vele ta ani chuan i yau chu an kalsan ani ti a hria a ti chuan senji chuan an tlas ho chu an kal chho hun tur ti khot lai tura adil hnuwa i yau chu an rualin an hroi ve ta a an tumram an han thlenga khaiming le senjiang te an lo lang heta hian i yau meldik vak lo kan hmu thei anga a chan chu ani hian khaiming chu du kher lo ma se senjiang chu a thik ve deuh ani hian khaiming hlai ber tu hmeichhia chu ama ani in ai thria a ma se chutia senjiang nena in holo taka an omdun a han hmu chuan adin hun chu lua lan ani in na hria an ti tur an zo fel to a ho turin anin puwa cha mek i yau chu an tlas ho ba sa aluta chuta atir atanga abek hnu chia chuan a poisa a om to lo ani ti a hmu a he a poisa hi i yauin ama in entir nana alo khol ve ani i yau chuan a poisa la tu chu i helovin a hremaya zayomi hnena i yau chuan a poisa adila chuti lai chuan ei tur thahnem tak a poisa hmanga an lei chu an lo khai wa TL nan ani ho chuan an ei tur leina bang poisa noi ho chu i yau chu an han pe a chuta i yau ain sum thei do big lo ani chuan zayomi chu asama kekin amita te chuan hriak a chu saka danaranin mi te chuan i yau chu ami sual nu zoka an ngaya ma se anaber chu khaimingan a poisa lo hman sak tu te atan chu ani a i yau chuan a kham hle atopa i yau chuan aril ruput mang te chu sei chuakin khaiminga nun le a chung kwa te chu a o thin thu aseya nima sela a thin urna bel cha tu tak ero khaimingan senjiang adu wang ani a ma se pu mo tur ero adap chuang lo senjiang chu mei che thatak ani ti a hai big lo tat ani sin dota i yau chuan an ina poisa anei do lo awang khan anu poisa chu alo zong meka hei hi a chan chu thulova anat na en kol angai thinwang ani a achung de hriat puila adu si lo i yawin poisa azon lai chuan le khai ipa poisa thahnem tak lo om hi amuta thut mai le khai ip ko ma inzia ka tang chuan i yaw chuan in college akal huna harsat na omlova a poisa man tur anu in alo khol sak ani ti a hreta a chuta tak chuan poisa adil ve changa anu in apek du ngai lo na chan kha a hreta chi mai le uniform thar leina tur poisa apek du ngai lo na chante ahun taka ina hotura anu in adu na chante afanu ani ti midangin an hriat adu lo na chante i yaw ahum him du wanglek alo ni ani chuan i yaw laka thil thalo anti lo nan ama dor tu ten afanu ani ti an hriat adu lova ani chuan na sa om tak ni lo athok lai afanu in ahmu po adu hek lo i yawinu lo lang thutin hei hi sikul atanga afanu natna chungchanga kol adon wang ani anu chuan i yaw chu a hauna sakher mai masela i yawin angai ang thil engma atilo ani ti a hril nuwa anu chuan ring helin in bol pindan lama chuan apakalta a
iya winu chu hoi kwalin thil a hre chuak ta zok mai a fanu in natna a kaina chan chu a customer pakhat an ina inbual thinin iya wi hruk puan a man thin atangin ani arinta a in thiam lo na khat iya winu chuan a fanu chu damdoi in lam apan puya ama zonga kut alo tur to thina ngeina mangai na ne na a kai lai te chuan iyang chuanin anu in a mangai tak zet ani ti a hre chuak chumini tang chuan iya wi hring nun chu a in thlak thuta a phurit te po chu zang satin senzi ama hnai du tu nen po hun an mang tam ta hle nikha chu midangin Xiaomi an lo ti du da lai hi iyaw chuanin a hmupal ta hlo mai Xiaomi chuan midang hril lo turin iyaw chu angena ma se iyaw chuan a tuarna te awangin angen na chu a hnol atuka iyaw le senzi kot thlera an kan lai chuan Xiaomi chuan alo ruam man lok angin senzi naw chu iyaw anga in chalin avakola ama muturin avati a anin hmuna hmun tura vathen chuan senziang ngai chu a thavak lo a chan chu building ro san to ani wang te po ani ang Xiaomi chuan chulai hmuna chuan ami roi te chu a om tira a thil ti engkim chu iyawi hmingin akal to don ani senziang chu manhmo takin atlana a unaw pa biak na hun po anei ma se senzi chu iyawi kianga omin abuai hle a phone battery la a om hek lo senziang chu in chunga dan chep ani a chuta le adin na kautlang khirbal in hung chu chethutin senziang chu building chung sanga tang chuan atlata hlok mai rinang nge in mi zongsong chuan senziang thina iyaw chu anmo pu veka a chan chu send message don hun ber chu iyaw hnen atangin ani wang ani iyaw chuan ani lo thu chu soive ma se oi sak ani lova ani chuan ahma ai ma a hrem tuarin tual that tu tia soi ani a ati ani lo thu a soi chuan tu beng korong ma alu hek lo khaiming a thian ni thin le senzi point iyaw thu soi chu an oi theilova anaw a chan wangin senzi chuan a tual hle tu main a thu soi an oi thei tak lova chuan iyaw chuan anun na chu ti tok mai atuma chu chuan sirlai ho mit ala hle zirlai ho chuan ngei om setin iyaw chu tuya zuang thaturin an ti a chan chu an ngai dana iyaw chuan khongai thala taka om atum nia an rin wang ani tuya a zuan thlak ma in iyan chuan a thil vei engkim chu soi chua phong phong adu a ma se a theitlat lo a chan chu chung thu te chu soisak ani lai le diriam ani lai mulo der tu te le ama noi so tu te laka aril ruput mang thin ur thlak zet ani wang ani ani chuan chung mi te hna chuan ti du da le mu sit ani dan te chu soin a thin lung dik tak chu apuang chuaka ama bok chuan senziang thatu te chu ka hrelo ma se kemin thatu te ro ka hria tia soin tuya chuan a chuang thata a tu tho soima angai thato lo senziang zirlai te hna iyang chu tual thatu ani lo tia a soipo chu a hre chang to lo senzi chuan a thei to pin iyaw chu chan chua atuma senzian vaukam lama iyaw a chho pui lai chuan iyaw chu a thoto lo ni hian a hria a ani chu alunga in anin hekna ava in rol vat lo kha a in chir ngoi ngoi mai ani hun arala police te chuanin senziang thina a thuak tho tu ber Xiaomi chu an lo dok meka ti chuan alleyway ya iyan te chena in lo lang le in khaiming te chung kwa point alleyway chu an chua san to iyawinu chuan a hna chu ban sanin abung ro nei ang te chu ti ral atuma senzi lo lang vele in sikul thara in hmel hriat tirna hun anei meka ani hian a sikul kalna a chua san na chan chu a u naw nu a hriat chua tir rem thin wang ani sin to bera chuan iyaw alo langa ani hian tuitla a thi man trep na kha a pumpel ani ti kan hmu theyang iyaw le senzi te chu ahma a senzi an tui atanga iyaw alo po chua anun na a chan chua masak per na kama khanin an thu a anni pahni chuan chu thil thleng chung changa thu hretu chu anni a film chu atop ta a